Hello gangs, kay chu ka sai tong khan. Hello guys, karon ti vel don lo apa lo ka ti to kha chu wang chuan kan ti thale lok la record lo ang khan kan obanga. Hello gangs, Lalmuana here to the song che bai le fek ule kalau lang le ta ro ya ui karon lang khat mai sia chuan hei hi Jimbal moza mini esania I chungnung asahuain I video siam na min sponsora I achunga ka lo me malom thu soidan po ka thiam lo I chungnung asahuai hi I Facebook a chu tiang chu in da ni ta a I Mizo Photographer Society MPS Sakatel I kan how to te zingami an ni vea I kan in kom ngai trina ma se camera kan nei to lo tun ta ka tang hianin I in biang na san vak tur kan nei to lo kan in kom vak to lo wa in achunga ka lo me ma e lom thu ka sil bang don lo ni chuan e ka boina taber chu I kala mang thiam lo ma video siam line I oi heng chi zong am tur nge ni kha oi ti hi lo ni ta se video siam lai khalin tian a ron wai thale nu thrin ani chu inge chan ka shelo ka ti chiang nge I jimbal hong thrin ho ka chuan in comment lama min lo shil sak min lo shilula a comment lama ni lo pon Instagram a siak eng bt ral te ti kha e ka account ven ne ka hong wak lo nai ta khanin inbox a te min lo shil mai turin ka ngen chu ani tum John Lalmuana podcast a chuanin zo na kha abi kom lovin karon hong variety de topa du kha a zo theya zo na kha karon hong zaw ani yan sai ve do zo na ron lutana ngai zong te thena wanga intilum thin te hi ngai da ron tia kai chu ka ngai da na chuan tu na mi pa kan ya antenna bian lo ti taila mai chia ron zo tu mai chia ni chuan emo lo ngai thatu mai chia te in ni chuan in bial pa te lo ngai taula ka bial no hian bial no lo nei taila tu chong ka nei lo ta chu wa chon sei po saman mai thai a bial no lo nei lang chon ka experience tang khan ka sei thai nga ma se ngai zong ka nei lo tlatani tu na hian an tin nan bial no lo nei taila ka bial no kha feli fanai te lo ni ta se mo veli fanai khan mi lo thren se varenew le to mila mi lo du lo ta se karil ru ana ta wangan kai no klum kherlawang a chan chu ngai zong te na min thren awanga kanin o hlum emo kanin vit hlum emo kha ma te kan zong tha ani chuan I chas dang nei le kha a har ani in ti hlum to te chas nei an lom ngai lawa chu wang chong kai chu in ti hlum hi tha ka ti lo a chan chu chas dang nei le kha a har ti kha ka ngai dan chu lo ni ve ta ni ba ka mi ring thia troi ral ve mai tur chan dam in pe thai tu po ni le lo wanga lo in ti hlum ve ngot tribal pakhat wanga lo in ti hlum ve he shrem pai vak lo ti hlum te hi an nuam pon ka ring lo ve ti ha karon sei ve du bokani zo na danga han kan en le chin lo ka nga nge party chung chang a hian engai dan ram ti party party hi chu kai chu kalakal ve lawa anom mel thau chu ka ti maro chu kai chu kalung hi thawak lawa chu wang chanin music ring tak emo han thum ridup ve kha kalung hi na ngai ve lawa kanin sei zawa ai kai hi lung thalo ve thin kania kalung te hi ale ngai lawa kalung hi thalo ani chu wang chanin party novela te kha nen room ri khut kara music ron thum ridup kha la hi min ngor thina te kha kai chu kai ma bi ka chonin abo ro ka chu nuam ka te ma ro chu music ve le beng cheng ve kha ka ngai theilo thina wa hianin party hi voi khatma kala lawa adu tan cho som thei dau chu kani ka kal ve chak chin ring zo na dang ga party ti a khatiang party ni lo
political party sai sual lama sai sual ve ni kha nè hay chu cover lam chung chuan ông về tur chu nè mà rồi chu khát tiếng lắm bằng chu xây lòng bài tiếng chân chu tu này hiện MNF sarkar line ni party chung chang kan sei chuan MNF sei chia ang kha kan ni dona Congress sarkar line ni se Congress sei chia kha kan ni dona chu wang chuan khát tiếng lắm bằng chu ka sei du vak lo sei du po ni la shit kan ni vak lo ani hi tu zoram thang le pu ho la hi anin chun ka ring lo chu zong chu ni anin chung lo ang ti po ka tha chu lo ka ring lo ve tap an size en hian lo ka cha chuan ka ve an loka karon let la de zona dang le chuan thalai life le celeb life hi engai ngai dan aron tia lia tun lai khove la chuan lar te hi thavia a cha kom boka chan chu veng kom kil khoi molaya tu kho khang ani lo tu tho thang a hrelo kha chu nakina comment lama te po engti soi tu ngai melo frel taula kan sei dang deng mà đi trong rất hiếm là hơi mình dấu tết dậu con này lâu ta khu American te po hơn trong hồ an rất hiếm lâu về em China người rất lao về thế tụi cả mình dấu dấu khi cần lâu này lâu bị thế xây đường America riêng te po Abraham Lincoln xem biết lâu mà xe BTS member thì sẽ về tất te hạt tiếng ta han lâu về lệ tan đi rất lạc thế tụi con này cần núi nó càng nghe cái gì sao mà còn sang to đó này nè trả lại nó chỉ nó có sấy khai nghe cái sách chia to là tiếng cần sấy cho lệ mấy ngà nè là cái chút sao có mà tụi em mỗi tụi mà nó mình xét lộ ai cho nên khai thì khai tụi em bảo khai em bảo vàng tất khai mình lâu sẽ về sẽ thì tập bộ trả công việc chú vàng cho hay hiện cái là chân mail trả hiện mình niang chan chu zai thiam ni se zai na kan la mu box si lo film star ni se film chan na kan la mu box si lo ma se hei social media hian la ra mai singa tinga la chan an ti la in post pai wang ni lo mo khatiang chi in post sexy pai wang ni lo mo tia khatiang han rin tur mai ang chi ma se largest si ti hi kan tam to ma ro chu kan ram na hi kan na no panga kan nam te la no pang kan ram te la no panga no pang tak em ka shalo mi sei ka riat thin da na ne tu na chon kan lain tau dal lo ba ma ro chu ai lain na tin tau dal lo mai la selepa te kan in tau dela thir chia te kan in tau dela kovara chia te kan in tau del em ve thawani chu wang chon in tau del lo top nam chu kan ni bi lâu thì các anh xây đùa nên chúng mình cần xây cuốn là chăn là chú mà đi thọ số này mà này giống thì cần là em mà ông chun mà rồi chú mình dấu trả lại 50% về thì mà này giống cái tiền tàu delta chú lâu nhiều tiền trend khát phải chú mà nên lâu này ăn lâu khan mà đi ta nó khăm khop chia chung có chôm na ta na để về lâu ăn chi chung tên buổi sáng bên điều rằng ai nông tiền mà hiện lâu in giống về rồi sẽ phát triển bộ phái mà nên mà chung có bôi bộ aron sắp biết thằng ai lâu ăn tiền chi thế cả cái ông về nuốt bọc chung tiền này lại cho nên thì hiện nên social media tiền cần là mà hay khai lạc chẳng cả hàn post đó mà nín lâu hun mi đăng in mình ngay ăn chi thế mà phát triển chi thế cả kan tam hai chu kan lar chang nei so kan non hi chu ati buai chan chu tiang kan in post tiang tia background na zona lo nga ya tin thom no te po ya angai renga han in post te kha alo nu lo ve thina tin thom ho chang kang nei te kha lo nga ya chan chu kan in post pe don kha chu ni thom no ori te kha alo ngai ve wang khanin khát tiếng thông thông man te kha lo hau tak em thina chu wang chuan hei video le ka moi lo tak te kan lo hu thina chan chu kan nei phak ba ka khosak kan chak chu khosak kan chang na chuan in kan chia le thariat na po du thlang thei lovin thei du thlang thei lovin te la kan thlan da na kan du tui thei lo zo kan yang chu kha wang khanin video moi lo tak te kha li kau ta mo nom ve thit tho bo ne ti ha sai ve do
tin in zo na ka chang em ka hret chi lo nia kan lar du na te mo khatiang kan lar na te khian in kan du na hong a chan chu mani in zom zo te mi ho sa te khatiang lo lar khoi khoi em on lo kala thing pui dor chang ka nga te em khoi hun chang ka nga te mo thlan lo la a kha ke ni he la ya tho chon ei lo chung ko kho sak din mun hiam ve tho si khan kan lo chak ve si a e kha wang khanin khatiang mun thla la ve tur te khanin kan lo in tuak ve thina hau tak em thina chu wang chon mi ti ang ti kan tum na mi lar anga lar kan tum na hianin kan nei na tlin lo chuan shom na ri ru shom na khanin min hruai ve a mani kan in sit na chan te po ke mani ai chang kang ni kan hriat te kan o wang mai nia chu wang chuanin mani ai chang kang ni kan hriat te hi ot kher lo la kan din huna hianin lo mi la chu wang chuanin kan nuam ani mai chu wang chuan kan ti deuh te hluia ka sai nem po han zom chi lo chuan ka hria an tir nan tuemo milar pakhatin khoi munai mo thla lo la se khata hana wa lak ve kher chak nang chi te mo chu wang chuan in tuemo lo in tilara lar ve han chang na te khatiang zong zong khan kan select thailo ni chuan select lo mai la select te ti ang kha kan wa ti ve thailo ni chuan ti ve tum lo mai la chan chu nakina khatiang mani nei na tlin lo emo mani meri na tlin lo hei meri na tlin lo te hiom ve ne kho sak din munin na atlin lo mai ba ka meri na tlin lo wa in lak lan that tum te hianin selfie pakhat post tur han amel tha chon ti hian tia tok mai amel chhia chon tia selfie ran khanin nileng khana boi ve thayani achan chu effect zon te lo nga ya tin light ron lo dan te kha zon nga ya tiang kan he tia ti ro wa po tia khatiang zong zong kha ngai wang khani boi thak em ma chu wang chonin kan mel in a tlin lo em kan kho sak din mun tlin lo chonin select khangai to ve lo mai tai la an hin omila kai ma ni chau hi kan van doi lo wa an chu chian chong kai ma ni ai van doi te hi an lo om ve thina kai ma ni ai van doi han ngai bel tu khating da bang lo om ve thin ani ti ta kha karon soi ko deuh doi zon la mi ron zo chan ta kha ri ru ta kha karon chang em ka hrelo zona danga kal le tai la mukbang hi ron ti ve thin la ke hi mukbang ron ti ve thin la ron tia mukbang hi ka thiam lo em a chan chu thak te ka ngam lo mukbang tu chuan mary chau ne la mo han mukbang kha thil ni thei ha lo ni lo wa chu wang chuan spicy te mo khatiang chi thil thak te kha ei lo ngai ka chu thak ka ngam lo choya min som huna po min lo hri sak tu chu thak hi ka ngam lo em a voksa te chu ka ngam ma ro chu thak hi ka ngam lo ti kha ka ron sei du boka chu wang chuan thil thak te ka ei thelo wa ani lo pon enga mo ni ar bo pang chi te han ei tur khanin kan chol ni sa ma ni lo kam ram mai kha ka du chi big si lo chu wang chuan ka ron bang lo kam mai ka hi ka ti che de le ka an kina ari ruk te mai thai ti kha kan sai do kha to na ka na pon su chauri te bo ha pen chang view mai thai ni ten kan sai de chun to na han mu bang an sai ta ka chang ka riat phun chu hei nia na china zon na thau kha kala kal sam thui chong lo boka thalai life te le select life ti kha nia ti han to te mo kan sai bele do chu khoi mun nai mo punan pha basket ti khan ei to ten chapta hausa ha chon ti khan ei in lama po chung te me sport ha thawa maro chu me le kho sakena tin chelo kha chonin chung te in lama be loi rep chon me line pe ni thian te nen pizza te kha kan vai ve ngai mo hatiang thil man tau tlem tayang chi kha mo hati kha kan vai ve nga tui takin por te tak po sorry por takin tui te takin kan vai ve nga thla te ka han la kan han po soi choi nga khaya mi chu min ngai sang do lu tu kan hi kan tianga ma ra chu thendam ten hei chu po nei nei chang kang ma voin tlain choi la han ka valu ta be loi re be chu an lo me
giu lệ giu vẫn cho mà bị lối rẻ bị khăn hố pu lệ sẽ social media lần ta này in anh ông ta như vậy năng lâu để mình lo tìm về chuyện à chỗ vàng chỗ cái chỗ cái celeb đủ hả cho nên ram nói mà đi chỗ ông có đủ mi lộ bộ thấy là bên cái chuyện ông này là bên anh cho tiền cần celeb cần celeb về nga chuyện ông có về tiền mình sẽ chiang đầu tu có phần em một về phần để cho nên mình lo ngay sang về mấy thế mà sẽ chuyện ông có về tiền mình sẽ chiang về bằng tên người sản về thu mi tên người sản lâu để bảo ha cần lâu người thấy rằng này thì họ cần xây đua cho một bằng bộ xung qua cần ấy làm để thấy lâu mà đi in chỉ sang cá ta cả lâu ấy về cả sẽ đều bảo cả mail thì hít thì hiện giờ chú vàng cho nên cả mail tin muốn hiện là zero lâu xia hẳn ang vắc vắc thì hẳn ấy vắc tụ cả cho nên cả mail thì cả post suốt ngắm chia lâu về bộ cái này thì họ cần xây đua rồi nó đằng khi cần ending à ôi rồi nó ông tổ mía đâu nị kho thì dùng kho nị kho rồi Lalmuana podcast bên tụi te in the fire bye bye bye